Tun chuma hian World Health Organization in Geneva, Switzerland karni ve liam ta a conference an nei zo che a tel Congress Women Michelle Bachmann kan komdona ani hi kumenge mozat ma US House of Representatives a te polo telin US President in thante polo chu ve to a chu mei baga tu na hang Kaushan School enge mozata din ni na achel meka chu baka conservative and Christian principles ta America mai baga khoveram shang ta na o chwa mekani Geneva Conference atel na sungchang so heti hian soya he conference a hian ka kalvea engkim ka thli thain ka hmoveka until ti dan zong po ka hmuwa engma thup antum lawa anjak to lawa za tha ka ti bok chu US Senate pakhate ma kha anon kal lawa he meeting a hian mundanga ni se World Economic Forum te chu omse thona te an la an va thok lop zelan sia tun meeting a until rel hi chuang khovel mi puite ngong lo ina tur thil an rel chhuaka chuan thu rel chu hetiang hi ania khovel pumpuya mishing cheng zong te chu World Health Organization thunun na hnuaya kan omvek don ti hi he meeting a zo hnu lok kar khatna hnu loka khanin World Health Assembly chuan heti hian thutluk na an siama chumia po chuanin a thu pek khautak mayan ti chhuaka letter te po press letter te po ampe chhuaka European Union chuanin global digital passport an siam chhuat thu te an soya chu ID chuami puite zinveiwa na atana ahman anman changkai tur thu baka kanchi na an enthli thlaina tur man ruwa ania kha digital passport kha I mobile QR code scan thena turata na thil changkai tak ani dona tute mei po chuan zinveiwa adu chuanin World Health Organization ina he athil siam chwa hi an zomin an ti ve vek tur ania he thui karni liam ta loka andan pasania global treaty mo khatiang rorel na sangso ka hanthlen kha antum to lawa World Health Organization chuan European Union ina anthil ti dan angkha an chunzom ve ta ani he digital passport ramza som kwa pali achangin ram somriat pali line an mang to ti na ani zona om thei chu USA a tele ramdang lamang lo ti hen engtika nge an manang achan chu he thil hi khovel pumpui ro rel na noi in ang khata siam na tur ania he hi thil tak ni in tu na thil thleng me kani karliam ta loka khanin World Health Organization chuan European Union in a digital passport an hmana chu ron lwa lanin he hi blog liam ber la om chun ani thute an soya chuan digital currency te digital health records te tin baga kanshing nun zong chu he digital QR code a hian in thun zom vekin om vek don ani antia chu a in chan na tur chu man chan ani hun tur chu June sang ni som ni pathum kha ani aom zia chu he hi man ani to a tuna hian he global digital passport hi man chan ani to a an mang mek to ti na ni chu he income na hi June ni sari ami kha ania June ni nga kha nim Bachmann hi World Health Organization in meeting an nei na chuan Geneva khan atel via he thil poimo tak mei khovela thil tleng me khi mainstream media dele he chanchin bulyang kan ti te hian tilang se lawin keima ni thil danga minti boy le kong danga minti boy tur zongin news shang te anron da he thil hi thup antum na ani boxia heng zong a hianin he global passport te hi nasatakin anron volian chan to sia hemi chungchang a hianin enge soidu anei ti zo na chu heti hian a changa khami chungchang so adikhi ka ti em kanshing nun hi a har sa chautel tel dona chuba ka covid awanga jin har sat na te khatiang te poha kan she cheu ome lalpa achanga puina le thilmak aron thlen ani ngot lo chuan kanshing nun hi a khirtel tel dona hove pumpuya he digital passport man ani na tur hi kum khat vel ba khi ani kan ring to lawa chu kan thlir me ka until tuma hian an chianga antimeka khovelami zong te hi long pakhata hian min chuan tirvek antuma 307 proposed amendments to international health rules le global pandemic treaty EN1 he thil hi ti ngai ni in an sheveka chu mai ba ka I makle em pakhat chu mi tu ma in hetiang thil hi an soi tur ani lo ti hi ni mainstream media hetiang thil a soilo nia isiate cable TV in hetiang thil a soilo nia isiate social media shang platform shang in hetiang thil an soilo nia I hmu te hian
alternative media hey YouTube kaltang tele thil shang kaltang achang te a soi an la om tala hemi kaltang hian mi pui a chan ve tal hi chuan an langai thla a chan chu system sarkarin rel bol dan le khovel kal dan hi an ring zo to lawa enge moni thil thleng le khovel hian ina kalpui tum anei ti tipo an ring ve ka chu wang chuan in heng alternative media kan ti TikTok le YouTube shang te hetiang channel te naw tak kan ti ang te hi an lo poi mo ma sumi awang tak chuang global amendments le pandemic treaty te chuanin heng alternative media te hi ti shutdown emo ti top an tuma khovel sarkari na athu chhuwa hi chu mi zong in thu oi taka an zom mai hi an du ani ti chuang kum khat vel bak ani to lawang thu zalen taka soi theina hun om hi chu wang chuanin kan o te hi kan thei chung chu I hmang chang ka yang u